Pasalṭha Zahmuaka a lai a na hle a, tlangval an chan hnem ta lutuk. Vaibel han fawh kawk pah chuan cham tlang khuan tel tlat mai. Chhei, kan lo va dawn tawi ve, Chhuanthang. A ti chhuak ta. Pasalṭha Chhuanthanga chu a rawn hawi chhuak nghal a. A thinlungah chuan Mualsang khua an nuai lai a rawn thar a, mitthla a cham nghal uar uar mai. Ni. Heng pasalṭha te hian Mualsang khua kha an nuai ngei a ni. A aw a thian khuk khuk a, a hma khan kan lo hre hauh lo va, Mualsang khan khawthar kaiin Chamtlang an inti ta tih ka hria a. Tlangval an lo nei ve leh tawh ni maw? A rawn ti ve ta. An sir a thi sung a rawn hawi Lalvunga chuan, Khai aw, phuban rawn la tan tihna ni maw? Chuti engtia hma han lak nge fuh ta ber ang le? Dampui nen an tang rual tihna lah ni a. A ti chhuak vei khuk a, a hmel chu a danglam chho ta hret hret mai. Hlauhthawnna chuan a chim vel a ni ta ber e. Kha innuaina rapthlak tak kha amah vang a ni ngat mai si a. Cham tlang ni ta Mualsang khua te chuan an rawn mal thlur chuan a ring ta. Pasaltha Chhuanthanga chuan, Ka hrethiam ta ruak mai. Rawlral a rawn che zingah khan cham tlang an tel ngei ang. Chung mite chu an rawn pui ta tihna a ni thei a. Tunah hian Dampui lamah an awm vek ang. Chuti a nih chuan cham tlang khuaah tlangval an tlem ngawt ang le. Awmze nei taka tih chuan Pasaltha Zahmuaka pawh a ngawi ta vang vang mai. Chhuanthanga hian Chamtlang khua va nuai nawn chu a duh ta rum rum tih chu a lang reng a ni. Chutah Pasaltha Zahmuaka chuan, Ngawi teh Chhuanthang, kan naute ruang han hlawm phawt ila, ro kan nei dawn nia. Hei, Lal fapa pawh a thu ve reng alawm. A tul ang angin kan che mai tur lah ni. Kha, eirel khan an peih chuan bar phawt ila. Thu pe aw tak chuan a ti chhuak ta a. Heng pasal tha hlawhchham te hian Chamtlang khua nuai nawn an tum ta tlat a ni. Tlangval hliam nei lo ho chuan ei an rel a, an peih ta tep a. Han mar kim deuh se an che chhuak leh ngei ang. Rilru lam dam zan lo mah se tuk thuan an han bar chu an rin aiin an bar thei phian a. Mitthi te an hlep a ni tawh mai. Vaibel an zu muang ngam tawh bawk a, an han zu leh rih a. An thiante ruang la tur chuan an che chhuak leh ta. Hliam neite erawh an awmna hmunah chuan an dah ta rih a. Pasaltha Zahmua kan hma hruai a, Chhuanthanga na zui bawk a. Chhuanthanga pawh hliam a lo nei ve nual tho mai. A sawi chhuak lo mai mai a ni. Lungli kham chunga lai awrh ate thian ho chuan silai an hum nghet hle a. Pasal tha seia khan an thiante ruang an hlawm a nih chuan thlir ula, kap lovang che u. Mahse lungli kham an pel a nih chuan in kap anga, tlangval pahnih rawn tlan tir ang che u tiin a chah thlap si a. Lungli kham lah an rawn pel bik der si lo. Hmelma lam chuan an thiante ruang chu an dah khawm ta. An phun chhuak nang nang hlawm a, thenkhatin, Hei, an hmanrua an khawm hman vek a nih hi. Min lo lam bunna tha kher em a ni, an ti a, thenkhatin, Lungsa buak hi an va uar bawk ve mawle. Khaia, Vunga te ho chuan hmel an nei hauh lo a nih hi, ti chhuak te an awm a. Hawi kual viau mah se lai awrha te tawmna chu an rawn hmu thei chuang lo. Pasal tha te ruang erawh zah takin an zawn ta daih thung a. An lu tal hawn an duh a ni mahna. Ni in suk a chen thlak hma chuan an lo kalna lamah an kir leh ta diak a. Dampui lam erawh insaseng mai an la tum lo hle a ni. Khawchhung lamah thung chuan riam tin renga milu an riam te chu sah lamah an khai ta a. Hun rei tak Dampui sah lam hi ruak tawh mah se mawitu a nei leh ta. Pum pawh then thianghlim a ni leh tawh a. Hmelma thlarau pawh chuan an chenchilh ngam hauh lovang le. Ruai chawkil puar an ni hlawm a. Lenglen hun a la ni lo nen. Tual lai chu naupang hovin an mawi ta rih a. Lalinah chuan pasal tha Chenhranga chuan lawmthu hi a lo sawi mawlh mawlh a. An tlangval an chan tak te an tuarpui thu pawh a sawi chho ta. Dampui lal hrang chhuma chu an hawi lur lur a. Pasaltha, hei Lalfapa bulah pawh ka lo sawi tawh a. Phawkhat kan inṭawm tlang zel ang. Kan mang anna lo thlen pawhin kan pur hreh dawn lo cheu a. In mang an hunah pawh min pur hreh tur a ni lo. Tunah zawng, kan hmelma te hi an rawn pawng ngam rih lovang. An rawn chet chhuah hun leh tur chu buhpui seng hun a ni tawh ang. Hriatchian hmel tak chuan a ti chhuak a. Hetih lai hian Kap Hranga thung chuan khaw lam a ngaihtuah hle a, a ngaih a tha hauh lo. Amaherawh chu han sawi chhuahna hun erawh a nei si lo. Upa hnuna rawn tawng chhuak ve in, Kan lawm tlang a ni ber a, hmelma bei kan ni a, nunna chan kan awm lo thei lo. Mahse hei hian kan in unauna ti nghet se kan duh a, nangni lam pawhin kan khaw lam hi rawn hlam chhia lo ula kan duh hle a ni. Khawser lal hian thinglian lal khi a pur vat ang a, lunglian lam pawhin khiang zawl lal hnenah an va zual ko ngei ang. An pasal tha te lu kan la hmasa a ni si a, kan inven tlan a ngai rih a ni. Dawn thui tak chuan a ti chhuak vei khuk a, a dik ngat mai si a. Pasal tha chen hranga chuan Lalfapa Vanthanga chuan nghawk zauh a. A ni lah a suangtuahna chu Saizami lamah a lo awm daih thung a. An thu kal lai chu Chawnga chuan an hrilh sap a, Vanthanga chuan, Lalpa, min dawnsawn danah kan lawm hle a, keimahni avanga lei do innei ta erawh hreawm kan ti hle. Ni e, inthlahthlam lo ve a, intlawh tawn tur kan ni e. Kan pasal tha kang deuh se kan let phawt ang a, kan rawn lang leh vat ang. Min puihnaah hian ka pa Chungliana aiawhin lawmthu ka sawi a, Chamtlang tlangval te in tan pen chhuah an hreh ngai lo vang, a ti chhuak a. A tawp lamah chuan Saizami a melh leh daih tawh thung a ni. Tlangau pa chuan Lalbel tha mi a rawn hung chhuak a, upa ho chuan an birh tan ta. An hlimna chuan a chim sang tan hle a ni. Zan lam ropuina te pawh an rawn inpho chhuak tha hle mai a. Van chung nula ten van zau tak chu an hawl fai hle a. Arsi te pawh silfai ang sar hi a ni. Vanthanga te ho chuan pasaltha Chalbuanga an va tlawh a. Ani pawh a hmel dang deuh lap mahse a lo tha hle mai. Khaw lam pan a duh thu bawk a lo sawi ve leh a. Vanthanga thung hi chuan kum cham pawh a hnial hauh lovang le. Mihring hi zawng kan hmel duhte bulah hian kan lo tlei thei em a ni. Thil awmzia engkim hmuh hmaih hauh lotu Kaphranga chuan Lalfapa hnenah chuan, Lalfapa, Dampui phai vapui hi kan hawn mai em niang? Zingah hian a inthiar lai ka lo bih dawn nge? Chawnga hian a lo bih ang. Kei hawn mai ka duh e. Zawltling vawn nat pawh a hlauhawm alawm mawle. A ti chhuak ta khauh mai a. Lal fapa pawh a nui ta suk mai. Pasaltha Chalbuanga pawh chuan kap hranga mit fin zia a hai lo. Rawn khuh khak khakin, Vanthang, englai mahin kap hranga hi hlamchhiah ngai suh ang che. I kut ding lam niin i tan a la ding dawn chauh tih hria la. Nui lui deuh chuan, Aw le, Lal fanu inthiar chu lo bih ang che u, a ti chhuak a, an nui tlang ta. Rei tak awm lovin bawlpu a rawn luh chuan Zawlbuk lam an pan ve ta a. Zawlbukah chuan an hun tawn zir loh vang chuan an lo buan bik lo va, an lo khual chei bik lo. Phawkhat inṭawm tawh te hi zawng an inngaina nghal ṭhin a lo ni. Hmelma lam thung kha an tuk thuan barnaah let lehin an pasal tha te ruang chu khua thlen phawt a, rawl rala chet chhuah an tum ta. Chamtlang khua vatin zawn hmasak ber an tum ta a. Thinurna leh tlawm ta a inhriatna chu an chhelna a pe a, chu chhelna chu an hmang thiam dawn niin a lang. Lunglian lam leh khawser lam an inthen ta a. Rawl rala chet chhuah hun tur intiam tawnin an inthlah liam ta. Pasal tha ho an hmai a uang lo hle tawh a. Han tih theih vak an nei lo. Lalvunga lah a tawng chhuak ngam mang lo. Pasal tha Duhmawia leh a phaw chheva a ngai hle a ni. Pasalṭha cheu a awm lo, a tuar ta ni berin a inhria a ni. Chu zana Zawlbuk a riak kap hranga chuan mang mak tak a nei leh ta. A hmuh thin pasalṭha chuan tlangah a lo hruai a. Tlang lal deuh te lo thlir dunin ti hian a ti a, Kap hrang, i hma lam hunah i fimkhur a ngai dawn a. Tunah zawng hringfate zinga mi bik i ni tawh a. I chakna hi midang tana thlamuanna tur atan i hman a ngai a. A sual zawngin i hman a thiang lo. Tin, hei hi hre teh. Dampui Lal fanu lakah hian fimkhur hle teh u. Pangpar mawi tak hian hling a nei fo thin. Inkhaw lam pan vat ula. Puallawi ram lam thlir ngun la i thiante bula i awmin fimkhurna hlam chhia lo vang che. Hmingthanna hian ken tel a nei tih i hriat a ngai e. Chu le, i muzuk fei kha hmang ang che. Tiin a dar a beng a, chu veleh kap hranga chu a harh chhuak nghal a. Tlangval dang pawh an rawn thu chhuak nghal suau mai. Sapui thawm chu hai rual a ni ta lo. Tuikhur kawng lamah chuan vawk a hnuk liam tih a hriat theih nghal a. Tlangval ho chuan hmeichhe ran siam a, Vanthanga leh Kaphranga pawh fei puin an tlan chhuak nghal a. Tun ang hun a sapui rawn inlar mai chu mak an ti hle mai le. Tuikhur kawng lam an pan chak hle a. Khua tui hul lo nen Vanthanga phei chu a tum aia thui a pen zauh zauh a, a ke zungpui a rim ngawt ngei ang le. Kaphranga chu a ding dat a, a hmaah chuan pasaltha Seikunga a lo ding vang a, Laltheihai kung bula vawk ruang lo let ngat chu a hmu zui nghal zat a. Zan thim hnuaia a mit fiah ta em em mai chu mak a ti hle a. Pasaltha Seia hnenah chuan, U Sei, a la hla lo tawp ang, a ti chhuak a. Pasaltha Seia chuan a rawl atang chuan kap hranga a ni tih a hre nghal a. Thim hnuaia rawn hre nalh thei chu mak a ti hle zawk a. Muangchang hian hmeichhe ri nghak phawt ang u. Kan hma lam hi awi chen a ni a, a buaithlak dawn tlat mai. A tih lai mek chuan Vanthanga chuan, Kha, engtia han chhu mai thei nge maw i nih le aw? Pasal tha nge nge? Thim hnuaiah leh nghal chuan i huaisen hle mai, a ti a. Pasal tha Seia erawh a ngawi ngal thung. Vawk ruang chu a hnuk rem thung a. Hmeichhe rawn de thla chuah chuahin an rawn thleng thla ta hlawm a. Fahtea leh Val upa chuan hma an rawn hruai a. An rawn thlen kim chuan Fahtea chuan, U Sei, kan chhui zui nghal ang nge, engtin nge kan awm dawn? A ti ta nghal a. Pasaltha Seia chuan, Khaw en hunah le, hei saruang ber kan nei tawh a, khawvar hunah kan che chhuak zawk dawn nia. Mihring inral pala hlauhawm duh ngai e. A tih lai chuan Val upa chuan vawk zawnna tur a siam tir nghal thuai a. Kaphranga chu hrui chhat turin ngaw hnuaiah chuan a pil ta. An hawi kual chuan tuikhur thlanga lung chunga sapui lo ui thut vung chu a hmu ta a. A silai lek chhuak nghalin a tin ta a. Chu veleh sapui chu a khur ngawt ngawt a. A let kual vel chu mak ti takin Kaphranga chuan a thlir a. Chutih lai tak chuan pasal tha Seian a rawn ko ta. Khaw dang hawia mita lak sawn hlan chuan chu sapui chu a lo awm ta hauh lo. An melh kual tha leh a, nula pakhat, amah hnungchhawn zawnga thu chu a hmu ta thung a, mak a va ti teh lul em. Hrui chu chhat zovin tlangval ho dinkhawmna lam chu a pan thuai a, eng thil mah a sawi chhuak lo thung. Pasal tha Seia chuan uluk takin a lo melh thung a. Dampui pasal tha hmelah hian lungngaihna thuk tak inphum a hmu tlat a ni. Thuruk chu awm ngei ang le. Khawchhung lam pan chuan an inzawn haw ta a. Tlangval phawk deuh thenkhat chuan fiamthu te an thawh tan ta. Kawng lah a nal hle si a. Han kat deuh nak nak tawk lah an awm leh thin. Thui ni hek lo. Vawk neitu zam lu kira an tih te in chu an thleng ta. An vawk ruang chu an han dah sak a, an ni lah chuan, Kan hmu tawh loh tur kan hmu let a ni si a, i chan tlang teh ang u. Kam tha chuan an lo ti a. Mahse tlawm ngai takin an hnial ta a. Khawvar nghak ta chu Zawlbuk lamah an phei ta zawk a. Varṭian an nghak ta. Varṭian a hla tawh lo hle tih chuan mipa naupang pahnih rawn kalin Kaphranga chu an rawn zawng a. Pasalṭha Thangpuia'n a rawn lam a lo ni. Hmanhmawh takin Upa Zangenga te in lam chu a pan ta nghal a. A han luh chuan Upa Zangenga nupui chuan mei a lo nun tawh a. Pasalṭha Thangpuia chuan Kaphranga chu a lo hui nghal zat a. A mitmei chuan mawng hung turin a lo ti nghal a. Kaphranga'n mawng a hun rem hnu chuan Pasalṭha Thangpuia chuan, Sapui chu i hmu hman tiraw? A hnuin chhui ngei dawn a, khawngaihin kut thlak lo hram ang che. Nang zawng mi bik i ni a, kan sapui avang khan kan che chhuak thei lawk lo va ni. A lan dan a ni satliah lo va nia. Pasalṭha sei a zai ngai khan khawngaihin awm hram ang che aw. Ngen ngawl mit meng tak chuan a ti a, a aw chu a ring hauh lo na a, a zawi chuang si lo. Kaphranga ngaihtuahna a buai ve hle mai. Dampui khua hian zep chu an nei chiang a ni. Pasalṭha Thangpuia chu melh chungin, Aw le, ka hriat phak loh inphum a awm a ni. Sapui hnuchhui hian ka liam ve lo mai ang e. In tlangval te lai hi a na zawk niin a lang si. Keini zawng kan ṭin ṭep e. Thaw hak chuan a ti chhuak a. Chutih lai chuan pasalṭha Chalbuanga tla pawr a thei lo zo pawh a rawn lut leh ta. Kap hranga rawn hmuh chuan, Kha, a meisa thlan ang e, ngawi tak rawh. Hei ka dam alawm. Ka silai hi kan sawng a, i va chai leng hmiang. A rawn ti chhuak a. Ni. Pasalṭha Chalbuanga leh Kaphranga hian sapui an lo tihlum tawh ngei kha ni si. Kaphranga chu a vei nuih suk a, Pachal, Khaia, u Chal. Han dam fel phawt la, tunah zawng kan lo awl ang che. Kan rawn zawn haw loh pawhin kan hnawt bo tal ang chu. Lo la hahdam teh. U Tawki te, Zahrangi ten an lo thlir rei lutuk ang che. a ti chhuak a. Pasalṭha Chalbuanga lah a nui chhuak nghal a, an za chuan an ri ham ham mai. Pasalṭha Thangpuia chuan Kaphranga chu a melh uluk hle a, mahse a mitmengah engmah a chhiar thei lo. An thu kal lai sawi zawm chi ni ta hek lo. Kaphranga pawh a let leh ta. Pasalṭha Thangpuia hian Kaphranga hi a hre chiang tlat a, An hruaitu pasalṭha ai hian a chungnung zawk tih pawh a hmuh hmaih hauh lo va ni. An thuruk erawh a lang mai ang tih a hlau ta hle mai le. Kap hranga Upa Zangenga te in atanga a chhuak chiah chuan Lalfanu Saizami zau dawh a lo thu chu a hmu ta. A hmel chu ngui hle hian a hria. Kawl a eng tan chauh a ni si. A mak tia zual ta telh telh mai le. A han melh leh kher chu Saizami chuan a rawn melh chiang hle mai. An mitmeng intawng chu nula leh tlangval mitmeng intawng ang hi a ni hauh lo. Reilo deuh hnu chuan Saizami chu inzo tak hian a ding chhuak a, lal inchhungah zang takin a pen lut ta. Kap hranga let chuan Zawlbuk kawta pasaltha chen hranga lo ding vang chu a hmu a, a thla chu a muang ta deuh sawt a. Pasaltha Seia nen chuan eng emaw hi an sawi dun a, an sawi ril hmel kher mai. Kap hranga'n Chawnga te, Kawlluta te kiang a thlen chuan Sapui hnuchhuia liam tur chuan tlangval ho an ding ta suau mai. Hmelma lam lah rawn lawr thut thei an ni a, Dampui khua chu an buai ta tak zet mai. Pasalṭha Seikunga chuan hma a hruai a, tuikhur mual chu an pan ta. Kaphranga chu a ṭawng mawh sawt hle a, chawnga biakna pawh a hre mang lo hial a ni. Pasalṭha Seia'n an sapui hnu a thup lai lah chu a hmu ta zeuh zeuh leh nghal a, tlangval ho hnung lamah chuan a kal ta daih a. Vanthanga te, Kawlluta te ho erawh a hma tawngah awmin an ri vei lung lung a. Sapui hnuhan rul chuk nghal mai chu mak an ti hle a. Eng sapui tak ni maw ti chung chuan hma lam an pan ve ta zel a. Muamda hmun chan ve vel a then awm velah chuan an ding leh ta thap mai le. An sa hnu chu an hmu ta reng reng lo a lo ni. Kaphranga lah chu a ngawi ngal tawh mai a. Tlangval hniak lian fe fe te chuan uluk takin lei an bih kual vel a. Hnu thar hmuh tur a vang ta hle a ni. Pasal tha te chuan sapui hnu bih let an rel leh ta. An fimkhur ve hle a. Hetih lai hian Kaphranga chuan eng an hmuh a ring hauh lo. An hnuchhui ti reh tu lah chu han dem ngawt na tur chhan a hre bik si lo. A khaw dang sial thlir ve vel ta mai mai a ni. An sapui chet dan mak zia chu an sawi ta sap sap a. Dampui tlangval pakhat chuan, He sapui hi a rawn chet leh thin le. An inawm ta hle mai. A hnu lah hi a rul chuk ziah leh nghal a. Kan tan zawng a ngaihna vang thin a ni. a ti chhuak ta. Chu sapui chu Dampui ramah hian a che chhuak fo tih an hre ta. Hemi ni hian Dampui lamah an cham leh dawn ta a. Lungli kham lama ral veng te pawh chuan boruak thar an la rawn nei lem lo va. Pasaltha Chalbuanga pawh michel ngang a ni a. Vaibel pak khuliam vut vut chung chuan a vei kual vut vut tawh mai reng a. Hmelma te ngen mu pakhat vanga mut reng a tum hauh lo. Vanthanga te ho chu lal in lamah an awm a. Kaphranga erawh Zaizawh mual an tih lam chu Fahtea nen an pan thung. Zaizawh mualah hian an chiri hnah damdawi lak tuma kal an ni a. Zaizawh lui kamah hian a awm nual e an tih avanga kal an ni. Fahtea chuan kal pah chuan ramhuai au tlang te Lei ruang tuam awmna lai te a kawh hmu a. Kaphranga chuan a rilru chu sawi chhuah a tum ta. Fahtea chu han melhin, In sapui hi engtik hun a che thin nge a ni? Thil mak ka hmu nual a ni, a ti chhuak a. Fahtea ke pen a tawp chat mai. Ngaw chhunga awm lai laia sapui han sawi chu thiang lo ang hial a an ngaih a ni si a. Kaphranga melh pah chuan, Nakin lama sawiah khek ang hmiang, a ti chang fak a. Kaphranga chu a nui deuh hui mai a. Fahtea han melh pah chuan, Fahte, hlauthawng suh. Tunah tak chuan engmah hlauh tur a awm lo. Sapui tak tak an hla lo a nih chauh loh chuan. Tin, an chiri tamna hmun an tlawh ve ngai pawh ka hre lo ve. A ti ve nghal a. Fahtea pawh chuan Kaphranga chu mak tih hmel tak hian a melh a. A ang zuau a, sawi leh ta lo chuan a ngawi ta rih a. Haw lamah zawng a la sawi chhuak ngei ang chu. Khawser lamah thung chuan an pasal tha te zalh fel tawhin pasal tha rual rawl rala che chhuak nghal tur chu kawtchhuah an ding ta far a. Lunglian khua nen an innghahna hmun tur pan tur chuan an chhuak dawn ta. Lalvunga pawh a huaisen thar leh a ni mahna. Hmahruai pawlah chuan a awm ve leh ta. Vapual chang a tawn vei ngah vah. Chamtlang Lalfanu leh Dampui Lalfanu an tum ta tlat mai le. Chu chu Chamtlang lam leh Dampui lam an tlawm theihna tur hnuk hnai ber niin an hria a ni. Nghahra lui lam an pan ding nghal nalh a. Pasaltha Thangtawna chuan a ho ta thung a. Hlawhchham ai chuan rei tak rawl rala chet an duh zawk a ni. Faisa pawh an ak hnem hle a. Khawserh Lalpa erawh an be tawng zo mang lo a ni. A thinrimna chuan a chim sang hle a. Zubel a birh tluk tluk mai a. Mu leh mal a nei mang lo hial a. Zupui hnathawh chhiatna chu a hmuh thelh daih thung. Upa te lah han khak ngam an awm der si lo. Eng thil nge la thleng leh zel dawn ni? Lunglian lam pawh pasal tha man kunga rawl ral a che thiam chuan tlangval tlem, chhel zualpui leh huaisen a haw vah. Nghahra lui lam chu an pan ve ta. Hlawhchham thiang an ni ta hauh lo. An tum hlen ngei tur leh indona meipui chhem alh tur chuan an pen chhuak a. Hmalam hun hriat lohna chuan huaina thinlung a pe a, hruaitu mi huai chu an zui ta. Pasaltha Mankunga hi rawl ral a che chhuak fo tawh a ni a, silai aiin thal a hmang tam zawk a. Thalfang pawh a siam thiam hle a, hla taka thehlei leia mi pawh a thelh ngai hauh lo. Tin fei hi a hmang thiam tel bawk a, inmal beihnaah fei bung kengin hmelma a bei thin a, chu chu a din chanpui thin a ni. A kut khing hnih a hman thiam dan a inang ve ve si a, a tawrh hlelh awm hle a ni. Hmanhmawh tak chuan a naute chu a liampui zung zung a, khawser lamin an lo nghak rei lutuk ang tih a hlau deuh chu a ni. Khawser lamin zan khat an lo nghak ang a, chuta tang chuan Chamtlang ram chhungah muangchangin an tla lut dawn a ni. Kaphranga chuan an chiri hnah leh a bul chu a ak hnem ta. A thinlung a kawm nasa hle mai. Sapui kha keimi ngei a nih a ring a. A tawn manga a hmuh thin khan engvanga Lal fanu laka fimkhur tur a ti nge a nih ang? Sapui awmna a nula a hmuh kha tu nge ni thei ang? Dampui pasal tha te hian eng thil nge zep an neih tih thleng chuan a ngaihtuah. A suangtuahna chuan a luh ngut ngut mai a ni. Chhanna erawh a la hmu chhuak ngei ang. An khaw lamah a rilru a awm leh rih a. A mitthla ah Siamkungi a cham nasa hle a ni. Fatea chuan lungte hian Kaphranga chu a rawn vawm zauh a, ti rawh le. Bawlpu duh ang hnim hnah pawh kan va hmu e. Han en ve teh mah. An ka sa hi ang viau hian ka hre mai ka ti. Ming a neih awm pawh ka hre lo. Hliamah chuan a tha hle a, ser thlengin a veng thei a tih tlat chu. Ti teh, Vaibel i zuang hmiang. A rawn ti chhuak a. A hma a lung chungah chuan an thu dun ta a. Kaphranga chu a ngawi ngal tawh mai a. Fetea chuan a hrethiam kher mai. Aw han thian vei khuk khukin. Pasal tha ka hriat tawhah chuan ralrel ila thiam ber. A langsar a i awm duh lo mai pawh a ni e. Mak deuh hian sapui hi a rawn lang leh nawlh thin a. A chhui chiangtu pasal tha te lah hi an ngawi hmak zel a. Thlamang lai leh a ar kai den hma hian a rawn che tlangpui a ni. Mahse rana seh te hi a ei mumal vak lo. Kan chhui zui chiam pawhin a hnu a rul chuk zel a, taka. I sawi takah chuan kan pasal tha te hian ti tak takin an chhui lo ni tlat a ka hriat tak chu. E khai, a hma khan lo hre daih tawh tur ka nia sin le. A ngawi ta hlek a, a hnu chuan A eng thil mah han chian tak ka nei pawh ni bik lo. Sapui hi khawih hreh chhan kan nei a ni mahna. Hmelma ho lama liam awm tak a ni a, ngah nge maw khaw lamah a rawn inlan reng reng le. Fur lai hi chu vaihlo a hnawng duh nen an inawm viau mai ka ti. Tiin a thu chu an bilh vei thlup a, a vaibel dawn an fawp kawk kawk a. Kaphranga chuan ramhuai au tlang lam chu a thlir vang vang a, a hriat duh zawng chu a hre thei ta. A bu nghat nghat a, Sapui kut thlak hi thil nuam ni miau hek lo le. Pasal tha te pawh dem tur an ni hauh lo. Tin, hnawksak takin a che lo chu nih hi. Fate, nizan lama Vanthanga nen silai min rawn pe kha ka lawm tak zet e. Tukin khan sapui hnu chhui khan lan ka tum lo va, kan lal fapa khan min nawr lui miau si. Ka rawn tel ta hram a ni e. A ti ta daih a. Pasal tha te dem zawng chuan tawng a chhep hauh lo. Rei vak lo hnu chuan khaw chhung lam an pan dun ta a. Fate nen lah chuan an inbe ta mang lo va. An suangtuahna an kawm dun ni hian a lang. Hetih lai hian Dampui Lal inah chuan an silai man sa chu an lo dah khawm a, tam an ti tlang hle a. Dampui Lal Hrangchhuma chuan, Hei le, ka upa te khan zat leh zatin han sem tawh u. Khawser leh Lunglian hian an rawn tlan ngut lo vang. Leido khua kan ni tawh a, silai fung kawl tam hian kawng ro a su nia. Tlangval an chan hnem ve bawk nen, Rawl rala an rawn che a nih loh chuan an hlauhawm rih lo vang. Tih pah chuan a vai bel a pak hluai a, an chet chhuah thin dan chu a hriat chian hmel hle mai. Upa hnuna chuan silai fung sawm chuang lai chu hmun hniah an dah. Chutih lai chuan Pasaltha Chenhranga chuan, Lalpa, keini lam zawng kan thaw hlawk lo em mai. Fung hnih thum kha tawk e. Inthlahrung tak chuan a ti a, mahse Dampui lal ngaihdan a lo ni hauh lo. Ni lah lo ve a, phawkhat ṭawmin hmelma kan bei ho lah ni. Keini aiin in mamawh tam zawk daih asin. Mahse daingul zawk kan ni rih si a, inhrethiamin ka ring e. Thu tak fe chuan a ti a. Tlangaupa Zubel dah chu dawn fung laiin a hip leh rih a. Pasal tha chen hranga pawh chuan thu tam a sawi lo. A hlim hle tih zawng a hriat theih mai. Lalzaudoah chuan Vanthanga leh Saizami chuan thu dun a. Vanthanga chuan Lal fanu chu a hma ang ta lo riau hian a hre tlat a. Han puh mawh tur lah a hre hauh si lo. Saizami chu a melh nawn fo va. A mitmeng chu a chau han ti dawn se a fiah viau lawi si a. A hmeichhiatna a chhuah lai a nih a ring ta ngawt mai a ni. Saizami chuan Mualsang khawtluk chhiat dan chu khun khan tak chuan a zawt chho ta a. Vanthanga chuan a tawi thei ang ber chuan Chamtlang an bawh tak hnu thlengin a sawi chho ta a. Mualsang aia Chamtlang a nawm zawk thu te, an tuitlan a that thu te chu a sawi chho ve ta zel a. Chutih lai chuan chhum rawn zing mep mepin khua ngui ta. Ruah chu a tla chhunzawm nghal titih a, Lal inchhung an pan rang hle mai. Vanthanga hian Lalnu in a rawn thlir leh thin leh Vanlung ura awm tlangvalin a rawn melh reng thin chu mak a ti viau a. Saizami hmel a thlir chuan ngaihthat lohna tur a hmu hauh si lo. Lal inchhung an han lut chu an lo hlim hle a. Pasaltha Chenhranga chuan a tuka an let tur thu a lo sawi mek a. Vanthanga rilru erawh a ruak ta huai hian a hriat thung. Kaphranga te chu ruah chuan a nan hman hram a, bawlpu in lam an pan ta nghal a. An han thlen chuan bawlpu pawh a lo lawm hle mai. Reilo deuh innghah tirin Upa Zangenga te in lam chu an pan ta nghal a. Kaphranga hian Pasaltha Thangpuia a hmu hreh hle mai. Zing lamah lah Lal fapa ngenna avangin sapui hnu chhuinaah a kal ta kha a ni si. Tlangvalte hi zawng an duhthu a tal hi an ni miau si lo. An va thleng ta chu mi hrang ho pawh an lo thu far mai a. Bawlpu leh a hnunga kap hranga te ho chu an lo thlir a. An thusawi lai pawh an tawp ta daih thung. Pasaltha Zamkunga pawh a kang ve hle tawh. Khaw mipui ten an duhsak hle a. Arpui tui lai pawh awm sen loh an nei hial a ni. Ruala chu a tla tam telh telh emaw tih mai tur a ni. Heti hi chuan nghahrah lui pawh a huang a zau sawt ngei ang le. Pasaltha Thangpuia chuan Kaphranga chu a melh vang vang a, engmah sawi lo. A nui sang thung. Pasaltha Chalbuanga pawh a lo nui sung a. A kakpui lawn thu an lo sawi ngei niin a lang. Pu Mate, Pasaltha inah te pa ho an nuih hak tawh hi chuan an sawi kawm kar thin viau reng a ni. Bawlpu chuan tuilum chuan an hliam chu a tihfai sak a. A damdawi siam chu mi hrang ho hliamah a bel sak ta vek a. Hliam tuar hmel an pu meuh lo zawk a ni. Chelhdin rual lovin hun bi an liam a, zan hun a ni leh ta. Chhun lama chung lama rawn inhro sak nasat teh reng nen, tapchhak zawla pasal tha rawng kai thu ang chauh chuan a tham ral ta. Zan lam rohlu ten an hmun ngai an rawn luah a, Kaphranga te thian ho pawh Zawlbuk an kai ve leh ta a. Khawtual valte chuan Lenpuia an sawm ve tak na. Kaphranga chuan upa ho titi a ngaithla duh tlat a, Zawlbukah an thu ta far mai. Pa ho leh kum upa lam an rawn chuang kai a. Arbawm chhip thuai lo te, em la tah zawh lo te, hnanghlai chawp tur te thleng chuan an rawn khai lut a. Naupang ho thingnawi fawm sa chu an han tuah eng a. Titi pah chuan an hna an tan ta. Putar pakhat chuan, Kan sapui kawl meuh chu kan lal putar boral kuma Thekpui khua thil thleng kha min ti hre chhuak chiang hle mai. Ka suangtuahna a zu cham tlat a, a rawn ti chhuak mai reng a. Zawlbuk kai tir tih hriat tak chuan a arbawm chhip thuai lai chu lo chuhin a chhunzawm sak a. A bula rawl thar chuan, Pu Tial, Thekpui khuaah chuan eng thil nge ni thleng ni? A lo ti var a. Chu putar lah chuan a vaibel nun tumin meiling a lo buaipui mek thung a. Tlem a la va lai deuh chuan, Kha, an upa fanu Darmawi a lo ni daih ta kha a ni tak maw? Thil mak tak zawng a ni ngat e. Tiin a han tui hnih sak ve thuai a. Tlangval lengi run sang kai ve lo te lah chuan hriat chian an chak tawh hle mai. An lo zawt sek tawh mai a. Bakin phingphihlip a rep thei lo tih zawng an nei zo a ni. Kaphranga te erawh a kil thim lam chuin beng an lo chhi ran thung a. Dampui khua hian an sawm a nih ngawt loh chuan inrawlhna chi niin a hre ta lo va ni. Pu Ṭiala'n tih mai chuan a aw an thian khak khak a. Ti hian a sawi chho ta. Thangkhat lai chu a liam ta reng mai. Kan Lalputar Hrangtawna boral kum kha a ni a. Sapuk lui ngaw kan hre kum khu a ni nghe nghe a, ka la chiang hle mai. Thekpui khua sawh khaw lian tak an ni bik lo va, kan tia ve vel chauh hi an ni ti ila chu, chu ai chuan an thahnem ang. Furpui her lai a ni a, Nikir ruah a na deuh nen khawlai pawh mo thar mawng ang mai hi a ni a. Thekpui khua chuan sapui an kawl ta tlat mai. Ranvulh rawn seh chhovin thladet atanga ar kai den thleng hian a khat tawkin a che a. An pasal tha rual chunga te ho khan an chang reng mai kha a ni. Mahse mak takin a hnu a rul chuk tlat zel a. Chu mai a ni lo. Mihring hniak hian a thlak fo a ni awm e. An buai ta hle a ni. Hringmi chungah em chuan zah a ngai ni mai hian a lang a, karten kamah eng an ang chuang lo. Reh vang vangin vawkhniak zawn thla ah a che chhuak leh a, pasal tha te an zak ta hle mai. An lal nula tha chhungi kha rual lei khawlal fapa pasal tha Lianvunga khian a rawn rim a, a mak ang reng hle a ni. Rual lei lal ni ta khian tlangval pahnih chiah a hruai a, an khual pang zin mai a ni awm a. Pasal tha ngang a ni a, Thekpui khua an luh chuan boruak an man ta. An pasal tha rual chunga nen an che chhuak ta chu le. Sapui chu a chetna tur an hre thei ta tlat a. Khang hun lai khan Lianvunga khan Darmawi mitmeng kha a lo chik awm hle mai, a ti a, a chawl ta daih a. Zun zung tur chuan a chhuak ta a. Tlangval ho chuan an en zui thap mai a. An kut chi lo hawi ta rih a. An nghahhlelh vang ni maw? Rei riau hian an hre leh nghal a. A haw ta daih emaw tih tur hi a ni reng a. A rawn kir leh ta. A thutna tur pawh an lo chhem fai lo chauh tawh a ni. Pu Tiala chuan a vai bel khawng kauh kauhin vaihlo an beng leh mual mual a. La kai lo chuan an chawl ta rih a, tlangval pakhat chuan, Ka pu, han sawi zo ta law law la maw? A rawn ti vei khuk a. Pu Tiala pawh chuan aw a thian tha leh a, liang chu a thlir vei vung vung a, a sawi zawm leh ta a. Nie, rual lei lal fapa kha em ni ka sawi lai kan thu kal lai kha? Tih pah chuan an hawi kual a, tlangval ho chu an lo bu nghat thung. Thekpui khua zawng an ral thi hle tawh a, zan lamah lah naupang han pawn to ngam pawh an awm tawh lo. Khawlai te chu a reh ruih mai a, uicho han bauh te, vawk nguk hruih te chu an hriat thei a ni ta. Lianvunga khan uluk takin rual chunga kha a kawm a. Sapuiin hmeichhia a khawih tam zawk chu mak a ti hle a. Chu pawh nula zel a ni. Mipa pakhat chiah, chu pawh mipa ngai pha zan lo. A thu hriat thlasik mau chang puh a pui phawng chi tih a hre leh zel a. Keimi ngei a nih a ring ta. Thekpui khaw nula ho chu chik takin a thlir ta hlawm a. Darmawi mitmeng kha a ring hlel e an ti a, an inhnuaiah zan hnih a rukin a thu e an ti. A hnua pasal tha rual chunga leh Zamdawla te sawi leh dan chuan Lianvunga khan khaw dang a hawi thei tlat lo. A ni ngei tih kha a hria a ni an ti a. Tin, Thekpui Lalpa bulah chuan Sapui chu a tihhlum sak ngei ang tih a tiam thlap bawk a. Chung lai chuan Lal fapa a nih an la hre hauh lo thung. Lianvunga te thian ho chuan Darmawi an hual zim ta hle a. Vawkhniak zawm thla ar kai den zan tak chuan an chang chhuak ta. Lianvunga chuan a thal a thlah hreh hle e an ti a. Mahse Sapui khan a pan zel si a. Rawn se a tum ta tlat a. A thal a thlah ta e an ti. Tin, mak ta em em zawk chu Sapui chu a boral hnuah mihring ah chang a, Darmawi chu thiin bual zuiin saruakin a mu ta. Chu veleh pasal tha ni bawk Lianvunga te chuan an puan ah in an khuh nghal a ni. Khai aw, ka han ngaihtuah chiang a, an lo inring hle lah ni. Amaherawh chu eng emaw chen kha thekpui lam hian an zep tlat e an ti nia. Buri pa. Kan mikhualpa thukhawchang kha ka ngaihtuah nawn ta uai mai. Zawlbuk kil lam melh vung vung chuan a ti a. Chu veleh tlangval pakhat chuan a mak hle mai. Thawnthu ah chauh awm turah ka lo ngai a. Mahse kan sapui kawl hi chu chutiang a nih ka ring lo. Hlaiba an tih hi a nih ka ring. A liam tur kha ka hmu zuai tawh a ni. Keimi kan kawl ka ring lo. A tawp lam chu a ri chhuak chuai ang reng. A zam leh deuh a ni mahna. Putar pakhat zawk chuan, E khaih, chutiang zawng chuan kan ngai bik hauh lo. Thil kal tawh sawina mai a ni e. Sapui hi zawng huhang anga em a, sawi chhuah loh theih a ni thin lo zawk a ni, a ti chhuak ta a. Chu thil zawng a dik hle mai si a. Sapui hian huhang anga a, lusei hnam peng thenkhat phei chuan kut thlak thiang lo ang hialah an ngai thin kumkhua a ni. Kum lama upa ber ni hmel a lang chuan aw a rawn thian ve leh nghal zat a. Heti hian a ti a, Ni, kan hriat angin kan sapui kawl hian makna tak a nei ngei mai. Amaherawh chu hetiang boruakah hi chuan tehkhin tur leh hlin tur hi zawn awl deuh mai hi a ni thin reng a. A ni e, a ni lo ve tih a awm thei lo. A khaikhawmna erawh a mak tih hi a ni mai e. Kan thu dang a lai chuan kan lunglian lam leh khawser lam hi an tawm rei thei kher ang emaw chu le? Han dawn nawn ula, phungbawm tel lova che thei lo ve ve an nih saw. Phungbawm sawmin an rawn che leh hian ka ring a ni. A ti chhuak vei khuk a, titi chu a rawn her danglam ta dawr mai le. Ni, an boruak kha sapui khan a rawn thlak ta dawr mai si a. Chutah val upa chu rawn tawng chhuakin, Tun dinhmunah hian zawng, hmelma lam hi an tawm im viauin ka ring a. A chhan pawh tlangval an chan hnem em a ni. Khaw ropuina hi tlangval te hian kan keng thui hle a, tin, Pu Tawka sawi ang khian phungbawm tel lova che hlei thei lo an ni a, an che lawk chuan ka ring lova. Chutih rual chuan pasaltha Seia te hian tlangval te hi ral ven buk leh lungli kham lamah an la dah tho va, nghahrah lui hnaih lam leh khuai lui hnar kin lamah kan intirh thuai ka ring e. Khua hi chu a him ngei ang. Chutih rual chuan rawl ral a che an rawn awmin a rinawm a, chungte chu lo ve let dan kan ngaihtuah a ngai thung dawn a ni, a rawn ti chhuak a. Kaphranga chuan an thu a ki an thlak ta daih mai chu a ui hle mai. He an sapui kawl lai chanchin hi hriat ngei a duh a, keimi ni theiin a ring a ni. Hmelma lam chu an ngaihsak hmasak ber a ngai ve thung si a ni. Kar lovah lenghawn ar a khuang ta thliai thliai a. Tlangval leng chhuak, an lawmnu te run kai pawh an rawn kir ta. Cham tlangval te an awm ve bawk nen an ri dar dar a. Vanthanga pawh Lal fapa a ni tih an hriat tawh avangin an zah hle mai. Lal fapa te, upa fapa te hi zawngin zah an kai hle a. Thangchhuahpa dawtah chuan zah kai pawl an ni kumkhua. Zing taka cham tlang lam pan tur an ni bawk a, an mu hma hle a. Dampui lam pawh tlangval an chau a ni mahna, an muhil hma hle hlawm mai. Zanlai arkhuan hun a pel ta tih velah chuan Kaphranga mu chu a harh hlawl mai le. Mak tak maiin eng emaw hian a mawlh tlat a, chu chu a hre hauh si lo. Thawm dim tak chuan a thu chhuak a. Zawlbuk tual lama chhuah chakna a nei ta tlat a, a thiante tih harh hlau tak chuan a chhuak a. Thla chu a tia ve velin a lo her bui in a hria a. A mit fiah tak chuan an hawi kual ta a. Chutah le, Lal inhnuaia sapui lian tak lut chiah chu a hmu chiang ta hle mai. Chu zawng, a hmaa a rinhlelhna tifiahtu a ni ta. Hlauhna thinlung a pu ta hauh lo mai. Hmanhmawh taka zui a tum a, kawng an thlir hmasa leh te te a. An hawi chhuak leh chiah chu sapui chu a lo ui thut ta vang a. Chiang tak hian Kaphranga chu a rawn melh ve leh ta tlat mai. Kaphranga pawh a ding chawt mai a. Chu sapui lian tak nen chuan an inmelh ta vang vang mai a. Inhlauhtawnna thinlung an pu lo ni chuan a lang ta. Engti kawng pawh a pan hnaih chilh ngei tum chuan Kaphranga chu a pen chhuak ta a. Chutih lai tak chuan a hnung lamah a thawm a rawn awm a. A rawn khuh vei kharh a. Kaphranga chu inring tak chuan a inher nghal a. Chawng a lo niin. Lawmpa, kha i zung nge ni? I lung a leng deuh e lo? A rawn ti heu mai a. Han chhan loh ngawt chi lah ni si lo. Rang taka lal tual an hawi chhuak leh chu le. Sapui chu a lo awm tawh reng reng lo. Kaphranga pawh chuan zunram a thiar thu chuan a chhang ngawt a, tih theih awm tawh hek lo le. Zawlbuk chhung lam an pan dun leh ta ngawt a. Bawhbel an bawh liam ta. Hringfate chawlh hahdamna zan hun a ral a. Khua a thiang e tiin ar an khuang ta hial a. Seifate tuala zan lam a rawn vak thin. Hringmi mita hmuh hleih theih loh ho pawh chuan khaw chhung an ṭinsan ta. Uichote lah chuan zan lama rawn vak tawh lo tura lo hrilh ni awm takin tuikhur kawng lamah an bauh liam ta a ni. Khaw chhungah an chhungte hi ngaiin an zan mu lai an rawn thlir ve fo ṭhin reng a ni. Kaphranga te ho chu hma takah a thovin Pasalṭha Chenhranga ho chuan kawtchhuah lam an pan ta a. Pasalṭha Chalbuanga pawh a ṭha tawh hle a, a nui deuh hui tawh mai. Pasalṭha Chenhranga chuan hma a hruai a, mahni khaw lam pan tur an ni bawk a, an hmanhmawh ve deuh a ni. An silai hawn a tam hle a, an khaw tan chuan a chhen fak awm ve hle ang le. An lal Lalchungliana chuan a lo lawm ve viau ngei ang. Nghahrah lui thleng thla se, a ral lehlam, a mawng lama her hretin an ram bawhah an lut dawn a ni. Khan hnaih lam an zawh zawngin zanriah bawp man hmanin an khua an lut hman ngei ang le. Lungli kham lo lama her kualin Pasalṭha Chenhranga chuan a cho ak thlawh kawng a zawhpui ta a. Vanthanga chu ruak riau hian a inhre tlat pek a, a awmdan chu a duh dan a ni ta bik hauh lo. Kawrte tui thatna laiah chuan tukṭhuan an buatsaih a, tlangval an thahnem bawk a, an ri suau suau mai le. Kar lovah chuan an bawl zo ta. Pasalṭha Chenhranga chuan, Naute u, ti teh u, i bar thuai teh ang u. Khawlam hi kan chhuahsan rei mah mah tawh nia. Zanriah bawp man hman tal a luh i tum teh ang u. Rammu kan ni tho na a, bawhhla cham kher lovin khua kan lut dawn nia, ti rawh u le. Tumah insum lo ila. Heng huna chaw kan bar that hi kan taksa hian a thatpui teh a nia. Laipawng thlelawlh khawpin i bar ang u hmiang. a ti a. Dampui lam atangin sarep an ak haw nual mai si a. Chung an sarep te chu meipuiah an thuk phum a. A rim ngawt pawh kha a tui a ni. Pasaltha chen hranga'n a bar hnu chuan tlangval ho chuan an bar ta sap sap a. Taksa awng lai hnawh an ni bawk a, an ri mial mial hlawm mai le. Tukṭhuan an bar zawh chuan chaw chhun tur an fun nghal a, Vaibel zuin an thu ta rih a. Pasalṭha Chenhranga chuan Pasalṭha Chalbuanga leh Kaphranga, Vanthanga te chu an hui a, fal deuh nalh chuan Vaibel an zut a. Pasalṭha Chenhranga chuan, Ka ngaih a ṭha thei hauh lo. Dampui lam chu eng pawh ni se, kan khaw lam ka ngaihtuah riau a, Hmelma lam kha a hlawm chuan an rawn che chhuakin ka ring lo na a. Pasal tha deh khirh tak tak nei ve tho an ni a. Rawl ral an chet ve ka ring hle mai. Keini ni ta ila, chu chu ka tih dan tur a ni. Ngahra lui ka ila, hnu bih tur insiam ila a tha in ka hria. Enge kan ngaihdan ni le? Tiin pasal tha ngaihdan dik tak chu a phuh chhuak ta. Pasal tha te hi chuan buaina lo thleng leh thei tur hi an lo dawn lawk thiam thin reng a ni. Chu veleh pasal tha Chalbuanga chuan, Ni e, ka pachen. I ngaihdan kha ka pawm thlap e. Keimah vangin kan cham rei ta a, ka inthlahrung hle mai. Vanthanga te, Kaphranga te nen hian hnu kan rawn biang e. Tlangval ho hi tlangpui ta mai lah a tha ang e. Vaibel pakka ka hnar khu chhuah ham ham pah chuan a ti a. A sawi zawh rual chuan Pasaltha Chenhranga chuan, Eh, ni lah lo ve. Vanthanga te nen tlangval te in tlangpui zawk ang. Hei, silai fung hi tam zawkin pu ang a. Sepui sawm veng zo velin hnu kan bih ang e. Hei hi hmelma lam an tla lut e tihna a la ni lova, inven thawn thil a ni. Ka sawi ang chuan kan kal ang. Tiin thu chu a khar ta a, a ding zui nghal nalh a, kal an rem leh ta. Khua tui hul lo nen hnu hma a lang chiang duh hle a, tlangval ho an eh meuh chuan a pherh veng vung zel. Lei a hmin bawk em a ni. Vangvat lah chu duhthusam hi a ni hawt a, an inthian mual mual reng mai a ni. Chawfak hun tawh takah chuan nghahrah lui an thleng thla ta. A hnar lamah ruah nasa taka sur ni ngei tur a ni. A kuang a lo zau hle tawh mai. Pum hrut thlun ting chu a ngai ve dawn ta. Kap Hranga chuan a tih tur a hai hauh lo. Hrui han chhat nghalin a koki ah chuan a bat liam a. Nghahrah lui luang chu inlen tir pahin an bawh ram lamah a hleuh phei ta. Kap Hranga hian pasal tha te mit a tlung hle a, tlangval ho lahin el phakah an ngai tawh lo. An thlir zui vawng vawng mai a ni. Ral lehlam a kai a, hrui chu a thlung ta thuai a. Chutih lai tak chuan ruah hi a rawn baw leh ta. Han ngaihtuah phei chuan khawia mi nge ni zo zai tawh le tih mai tur hi a ni tawh hial a ni. Hrui a thlun zawh chuan a bul vel chu a thlir kual a, a hlauh ang ngei chuan hnu hma thar a hmu ta tlat mai le. Chhunzawm zel tur.